Ka channel hi milo like ka milo subscribe sak ve chau tuin ko an som chewa milo en sak le zel bok don nya man la hian tuipui bula chuan sangaman tu le anupui hi inte takte a hian an chenga sangaman tu pa chu jing tin tuipui lama chuan sangaman tur hian a sangaman na nen chuan akal thina an nun dana chuan alung oi tok ve em em a ma se anupui ero chu alung oi ve thei der lo mai an inte chu te ati in nok ati thei em em a ni tina ti fai reng te chu aning to a sangaman tu pa chuan anupui chu amangai em em a ma se engthil po ti se anupui chu alim thei chuang reng reng lo sanga a hon sakla in chakaya ei chak thu in alo changa e pula hon sakla in pera ei chak jok zel boxi ni khat chu ati dan pa ngai ang bukin sangaman tu pa chu dila kalin sanga chu man a han tum le a anga fe nuwa chuan atopa sanga ni om tak chu aman futa hlau mai le a han en chian chuan sangarang ka chak rong le ser ser mai hi alo ni a chu sanga la chuan sangaman tu pa atopa chuan min man ta mo aron ti tarewa sangaman tu pa chuan chu sanga tong thei chu makati em em a chu sanga chuan kapu khongai takin min chhuaro sanga pa ngai ka ni lawa lel fa pa ka ni a min doina awangin sanga a ka chang ani hi min chhuat chuan i du thu sam ka ti hlotlin sakang che ati a ma se sangaman tu pa chuan alo khongai em em a nilawe engma min ti sak angai lo ka chwa zali nang che ti in a chwa ta a ti chuan sangaman tu pa chu rang takin atlan ho a anupui bula chuan thil thlen dan vel chu a hrilh veka ma se anupui chu alo lung ni lo na samai let le watla chu sanga bula chuan kanupui in lian tak adu watiro ati tamaka anupui chu amangai em awangin a hlimna ani chuan ti in awakal le ta a sanga chu a han aw lo lawa sanga chu aron lang bata sanga bula chuan anupui in lian deuh adu a min ti hlotlin sak thei angem a han ti a sanga chuan ati hlotlin sak ta a ti chuan rang takin atlan ho a anin omna a han en chuan an in chu in lian taka hian alo chang to a anupui chuan alo muaka in chhunga chuan bungraw tharnal tak tak hlir alo oma anupui chu ahlim hle a ma se chu zana chuan sangaman tupa nupui chu amu hil ve thei hak lo mai zinga ron ni chuan a pasal bula chuan an in chu te ati in a ai lian lal in adi le ta a lal nu ni chu adu thu a soi buka sangaman tupa chuan anupui thil ngen chu mak ati hle a ma se anupui chu a hlau em awang le a mangai em awang chuan sanga bula chuan a she tak chung chuan a kal le ta a sanga chu a han aw le a aron lang ve le chuan anupui thil dil chu soin ti hlotlin sak sham turin ati a sanga chuan ati hlotlin sak le ta a chumi ve le chuan rang takin atlan ho a lal in lian tak mai hi alo ding luak mai a anupui chu lal thut thleng lian taka chuan lalukhum khum chung hian alo thu a awakal chuan alung oi to le to lo chu a zota ma se alo lalung oi ta lo chewa a pasal bula chuan hun hi akal chak lutuk hun thunun thei ka du chhum chunga chena ni le thla chunga ro rel tu ni ka du alo ti le thamaya sangaman tupa chu a chhong kher mai ma se anupui chuan kal turin atilui tlat boxi awang chuan sanga bula chuan akal le ta a sanga chu a han ka ulia aron chwa ve le chuan anupui du thu sam chu a han shil le a ati hlotlin sak le ta a rang takin atlan ho a an in lam a han en chuan anupui chu soi lo an in tak nial po mu tur lo om to lawa ban lam hoi chuan anupui chu a han awa chang tu re re anei si lo sanga bula bok chuan atlan le a ti chuan sanga bula chuan kanupui du thu sam hlir ila ti hlotlin saka kalu thu sam min ti hlotlin sak ve ro ti in awange na sanga chuan adu thu sam chu han zota sangaman tu chuan ama anga inte takte a anupui ne na hlim taka omle adu thu chu a han soya ti chuan sanga chuan ati hlotlin sak le ta a
sanga man tupa chu rang takin a tlan ho a anupui chuan an in hui te takte kawtah chuan alo muaka ava hmuh chuan a lawm kher mai an in kuah chata anupui chuan ka thil nei hlutna chang ka lo hriat lo awang khan min ngai dam ro ibulah hian ka hlim ber ani hi alo ti a an in te takte a chuan hlim takin an cheng lum ta a